คนโคมจนนี่ละกันโลมาเจจิบายุเล่ตุนจุมจู drug dealer Turu le thil ti thei tak El-Chapo Chanchin le zela changa Tlanchhuah dan bon tak tak te kan ngai thau don ni khongaya channel milo subscribe sak vek turin kan en masa cheu hei hi Mexico rama tan in thale veng tunga ber Puente Grande prison ania ven him na khau tak noya en kol ni in zel tang pakhat cheu hi gar pani in veng zel ang an ni hetanin hi Mexico rama misual torot le laom zualte an khung na mun ania chungzinga chuan a Chanchin kan soitur El-Chapo po hi atil ani Mexico history a drug lord le gang leader Turu le thil ti thei ber nia chal hi a Chanchin tlema zong han soi na sa ila Joaquin Archibaldo Guzman El-Chapo tia kan hriat lar tak hi kumsa ka chakwa somnga pasari April nili khan Mexico rama Sinaloa state a apianga chung ko hor save taka sailian ni in atet la hian apain ati du da hle thin nia soi ani khovel huapa drugstore tular le lian ni in Pablo Escobar ai khan anep chong love anti kumsa ka chakwa somsari chawa tangin damdoi tol ruk lama in nam hnoi chau tanin kumsa ka chakwa somriat pariat khan ama pualin damdoi tol ruk na network lian drug cartel adin chana heta tang hian alarm chu zau chauzelin Mexico mai baka khovel puma ruihlo tol tulian le thilti theiber ani chauta ani US le Europe lama ruihlo tol lut tulian berni in thilpo ati thei hlea Forbes magazine page 1 kumsang ni pakwa le kumsang ni som pathum in kara khovela thilti theibera apuang hial ani Mexico le US sarkar mel malian tak ani chauta ma se thilati thein an network alian maya sarkar tanpo manhar tak ani ti chuan jun ni kwa sa kwa som kwa pathuma Guatemala rama man anita a ni nuwa Mexico rama thon lu ni in an rama tanin ven that ber te zinga mia khung anita a kumsom ni le thlakwa tang tura hremna pek ni in akum le November ni somni pani sanga chakwa som kwa panga chuan khati hunlaya Mexico rama tanin thale ven uluk ber atira kan soito Puente Grande prison a chuan son anita ani hetanin hi thua thip taka ven ni in pon lama tanga be thut laka po him turangai ni in Tlanchhuah pheju thil theilo turangai ani kan soito angin El-Chapo hian sum anga in a hnuaya mi anga ema a thil ti theina hian thlen theilo anei manglo ani chu tan ina thoktu zong te chu thamlung oin chu tan ina tang chuan anaw te zong la controlin asum don chu har satna om manglovin aran thei tho ani hetan in deputy chief of security Dimaso Lopez chu sumtam taka thamin ama puitu tangkai taka asiam ta a ti chuan nuam sataka khosa in adu du acha lu theya security guards te chu achi a hlote ani ringot zok ani zela omchung hian US a ruihlo tol ru dan tu ruaman thar aduang thei ani engineer le architect thiam tak te ruain ruihlo tol na tur lever asiam ta mi mai apolte Sinaloa cartel te chuan lever mangin ruihlo tam tak olsam takin US a anthon lut theita a thlakata US dollar million somni vel an thok chuak thei hial ani US sarkar tan chuan an hmel malian tak ania Mexico sarkar chu an kuta El-Chapo hlan turin an ngena ma se Mexico lam hian an remti mai big lo amai ro chukum sang ni pakhat khan Mexico chuan dan thar kalpuin an rama mi sual lok drug lords te chu atrul chuan US sarkar kuta hlan theina tur dan akalpui ta a he thu El-Chapo ana hriat chuan a thlabar ta hlea US anthon lu chuan aduangin acha thei to don lo ti hriat awangin aranglama Tlanchhuah atumta ani man mo tak uluk tak si in ruang man chu asiam ta January ni som pakwa kumsang ni pakhat chu Tlanchhuah ni tan aruang mana deputy chief of security Dimaso Lopez chu sumtam tak pe in achua theina puiturin atita ani hian hemini hian El-Chapo an khungna section lama security chu athol theyang ber turin ruamanna asiam loka jail puan sutu laundry boy chu atham boka ti chuan ani chuan El-Chapo omna sel chu hongin thomnubal khon khom na bom norlir theya chuan El-Chapo chu chuan tirin thomnubal suk tur chuan akhuta ti chuan El-Chapo chu puan suk tur kara chuan thukru in jail pona chuan anor chuak ta ti chuan jail kota kar lo in paksa hnunga chuan rang takin atlan lut ta hekar hi ruam han sa ni in jail veng tu poisa tam taka an tham sa tho ani jail veng tu tho ani wangin
gate a po chuan check lovin an tlang tira Tlanchhuah thu hi an hre thuaya ma se police thu nei tu tam takte chu sum manga alo ti lungoi to awangin El-Chapo chu du to ka atlan bo man theinan an zui mai lo ani ti chuan El-Chapo chu apolten alo nga na mun hruai thlen ania heta tang hian motor dang mangin an hruai le ani ti chuan helicopter manga phurson le ania heta po hian him taka thuam motor dang bokin lo ngak le in Mexico City a hruai ani ta ani Mexico City atlan tlang lai hian police car rual chu an vela an lo tlan chu a chu maya El-Chapo chu angai athalo kher mai ma se ama hruai tu driver chuan heng police te hi chu nangma veng tu tur zoka ron tlan an ni e atia chung police zozai te chu ama veng le zok turin athunhuaya ada thei ani chu Mexico sarkar chuan man le tumin beithin ma se thil ati thein network alian ema an man hlei thei lo ani kumsom pali zet mai azalenin hemi chung hian alal rampo azau belin a ho sakna le thil ti theina nasatakin apung ani Sinaloa cartel chu khovela drug cartel lian ber ani tareng ani anchet na pianga thina tam tak thleng zelin Mexico malam khuate chu indona hmuna achu atho thang ani America le Mexico sarkar tan anokin man ngei tumin chakle zualin ma an la chho zela kumsang ni sompali zela changa Tlanchhuah atanga kumsom pali hnuwa chuan Mexican intelligence te chuan strategy thar duangin USA puina in an beile ta an hmalakna masabera tan chuan El-Chapo na izwal tu te nia an ngai an puite afate le a assistant te chu an hanzong chhuak phota El-Chapo technical assistant chu man chhuakin sum tam tak hloa Mexican intelligence ta na thok turin an thlem chhuak ta ani puina hian Sinaloa drug cartel ho in biakna network chu hack ni in El-Chapo omna chu reilo te an chui chuak theita ani an geng headquarter Sinaloa a omti an hre theita February ni sompali kumsang ni sompali chuan Mexican Special Force tele DEA agent chuan a in chu lu chuatumin an va beita ma se he in hi alo duang uluk hlemaya ponlam kongkhar chunga chuan thir kongkhar himzet mai alo omveka an va beilai hian El-Chapo chu aruma amut lai ania an beitian shiat vele hian assistant chuan vakai thoin Special Forces te chuan in chunga lu tumin an la bei meka atopa chuan an hlotling ta ma se in chungan han lu chuan tuma mu tu reng reng anom lo khatia a assistant in avashil khan El-Chapo le abial nu le a assistant te chu rang takin bathroom lama an luta heta tang hian an Tlanchhuah na tura an duan sa lever mangin an Tlanchhuah ta ani kan soi tuang khan El-Chapo geng te hi lever lama hian an bon riau maya drugstore ruk nan chau ni lo Tlanchhuah ruk nan thlengin an phang tangkai em ani allema kan mu hi El-Chapo safe house bathroom chunga bathtub hnuaya lever lu thlakna an siam chu ani he bathtub hi olsam taka choikan thei tura siam ania a hnuaya hian lever pan thlakna leilon awm ani ti chuan El-Chapo le anu pui le ama puitu te chu an lu thlak vele bathtub chu a om ngaya om le turin hnuai lama tangin an pot le a ama zong tu police te tan chuan rin hle le mu mai ngai na awm lo ani Special Forces ten an chhuaruk na an mu meu chuan El-Chapo te chu an lo bibo fel man vek to ani atom buk danga po om chun zom to levin tuipui kama touristen an pan hlo tak mezatlin khuwa chuan awm ta chu awm an rin lo na ber tura angai wang ani Mexico sarkar thu nei tu te chuan awm na le thlenchin te olsam takin an hre thei to ti a hrelo chu apoita ani ninga or aliam hnu February ni somni pani kumsang ni sompalia chuan thlamua taka awm na hotel pakhata chuan Mexican Special Forces le American agency te chuan olsam takin an vaman ta ani ti chuan Mexico rama tanin khauber Altiplano prison a chuan khung ani ta he tanin hi manro changkang ber ne na thuam ni in tu tan ma Tlanchhuah ngai na om lo tura duan ani El-Chapo hian America rama an thon du hlau ema chuwang chuan arang theyang bera he tanin atanga Tlanchhuah hi atum le ngal char ani jail chunga hian mobile signal jammer an da vek awangin mobile phone a man theilawa pon lam nena in biak po theina om chun chu akha toka ama ron tlo theitu a lawyer Scar Lopez le anupui pathumna Emma Cornell te chu anni anupui mang hian afa te pali a drug cartel lian tak hnuaya ageng sang enkol tu te chu thu acha thina achi le kuang te baka amirin le poimo em pakhat chu amma jela tanga achu theina na lo pui to tu Demaso Lopez hi ani le a security service atanga ban ani hnu khan El-Chapo geng hi zomin
tuna chuan El-Chapo thachang dol tu ber ani ta ani afa te pali le Demaso Lopez nen chuan El-Chapo chuan Tlanchhuah dan tur chu ruam manna an siam chho le ta he tanin rip taka hian El-Chapo chu ni khata dakar khat chau apin dan chhuah san phalsak ania akereka GPS tracker vu ani in asel chu CCTV manga vilreng ani bok Tlanchhuah dan tu ruam man chu thilhar sa tak tur ani lever an man tangkai le nge angai dona ma se jail chunga tanga verngai na aum don si lo pon lama tangin verngot se engtin nge aum na lai tak an ron hriat theyang ama sabera chuan leyan ver tan na tur mun an zona ngaya jail compound atanga lalutuk lo rinhlel omlo toka nailutuk si lo an zona ngai ta ani Altiplano prison hi leilet mun zau takara omni in anai vela hian in a omlova bulchan na tur mun an van hle mai atopa chuan jail atanga kilometer khat le achan ve vel hla chuan in sak chun zom lo leitur an muta hlo maya churam chu lein aruk theyang bera lever chu an tumta ani ma se engtin nge El-Chapo sel la tak chuan an va ver chhuah theyang a sel chunga CCTV in a cover lo lai om chun chu a in bualna pin dan zim te banga an hlia hi ani mai sia atopa chuan roman na an nei fel le ta chu El-Chapo chu GPS tracker an peanga chu a sel chunga a in bual pin dan CCTV in a cover ve lo lai a chuan da in tracker mang chuan chulai hmun tak chu pon lama tangin an ron te theidon ta ani ma se engtin nge GPS tracker chu El-Chapo hena an pek lu theita kang le kan soi tongin hejel hi ven himna khau tak nuai ven ania chu ven himna khau tak kar thilin pek ruk chu thil har sa tak tur ani El-Chapo thluak virchak tak chuan ti dan tur angai tu chhuak le ta hlau mai anu pui hena chuan sanabun chi chunga GPS tracker tereu te chu thun ni sela chu sana chu ama ron peturin atita a ti chuan GPS tracker chu sana chunga chuan an bilu ta chu sana rin hlel omlo tak chu El-Chapo nu pui chuan aron peta a chumi mang chuan El-Chapo pol te chuan a lever chuan tur tak chu an hre theita ani he antanel siam hi ana mai lo hlea antanel lai kilometer khat le chan ve dona hian boruak akal tlang theinan air ventilation pipe an zam chuak veka boruak pam lu na khol a oma tin eng peturin akha tokin electric bulb an khai veka lever lu na bula generator da in chumi mang chuan eng an pe bok ani tin he tunnel chunga hian rail kong te siamin bike engine mangin an leilai vung te chu pai turin an phur thina tin he rail konga tolai lir bike engine manga an hnu hi a hnuwa an ho tu pa lo Tlanchhuah huna rang taka lak chu anana man an tumbok ani El-Chapo hian America rama an thonut manang ti a hlau em awangin aril ru man mo hlea chuti line apol te na tho chu film khur takati ngai ani awangin na an thok zung theibik boxi lo kumsang ni som panga jun tha lo ni chuan apol te chuan tunnel chu an pe trap thu El-Chapo chu an shilta ani chuan Tlanchhuah ania tan July ni li arua manta ma se tunnel chu an pe man tak lo awangin kar khat emolaya an toltlai hangai le ta ti chuan Tlanchhuah theini tur July ni som pakhat kumsang ni som panga chu arin her chuak ta hemizan hian atapleta chuan aring theyang berin in khela ena akha to ka thovin asel zim te a chuan aveiton seka apol te thom angai changani ti chuan zandariat le minute som chia chuan akhuma thuin a phekhok abuna ain bolna hun CCTV in a cover velo china chuan avaluta chuta tang chuan aron chuak le to lo ani hetia avalu hian rang takin levera chuan leilon manga lu thla in anhuaya chuan anupui unaw pa chuan lo ngaka anruam man lo kangin tulai lir bike engine manga hnu theya chuan chuangin manhmo takin an Tlanchhuah ta ani akole lam awathlen chuan lir theidang ama lo ngak reng tu a chuan chuanglu ngalin mun him lam panpui anita ani jelveng tu te chuan El-Chapo tlanbo chu minute somli hnu vela an hrechawa azong tura an hanchet chhuameu chuan El-Chapo chu athleng laman viau to ani cargo truck mangin sanhuan khuwa hruai ania heta tang hian private jet mangin phurson le ania sinaloa hmuna ain thuruk chu apanta ani El-Chapo Tlanchhuah le hi Mexico sarkar tan chuan atlom thlak le maya man le ngei turin an thapui an han chhuah le ta ani man le ngei turin an thapui an han chhuah le ta a El-Chapo chet vel dan le aomna te hriat tumin an bei chun zom le zela America sarkar puina in El-Chapo chet vel dan chu an chui chho le theita Los Morches khua abiruk thin na in chu chui chuakin man ngei tumin ma an la le ta ti chuan Tlanchhuah atanga tharuk nu vel January ni riat kumsa ni som paruka chuan chu in chu an va bei le ta
El-Chapo geng tenen in bein anin kap chiama hetia anin ka boy chung hian El-Chapo chu a assistant pakhat nen lever mangbokin an Tlanchhuah le man ani mi ka ruin khopui chu asan antuma ma se police le sipai te chuan khopui chu an tuam hne hle a checkpoint in mai chu an strict em maya checkpoint pakhata chuan El-Chapo le athui hruai te chu man anita ani heta amantu police te hi El-Chapo chuan tham atum le ngal chat maya ma se a hlotling talo ani El-Chapo chu ahma Tlanchhuah to na altiplano jela bok chuan dalu le anita ahma aina sazoka venhim na kalpui ngal ani bok ani Mexico sarkar chuan El-Chapo chu Mexico ram chunga aum chung chuan apolten Chanchin dan an zong reng don ani ti shein America ram thon lu dan chu ngai tu awat atul ani ti an shata a chaktakin ma an la zui ngal ani El-Chapo le apolte hian America rama an thon lu ma ngeya Tlanchhuah le dan turpo nasatakin an ngai tu reng ani ti chuan kum khat don nu January kum sangni som pasari chuan El-Chapo chu thlona mangin New York panpui ani ta ani hun rei tak chung achung cha ngai tu ani hnuwa kum sangni som pakua khan El-Chapo chu dam chung baka kum som thum dang tang tura achung thu rel ani ta ani ti chuan khovela tan in ven him na khau bera an soi ADX Florence Colorado hunami a chuan da ani ta a khovela rui hlo tol tulian le thil ti thei bernia chalngam Joaquin Archivaldo Guzman El-Chapo tia khovel na hriat lar chuan atanin pindan zim te a chuan a hun a chiar chauta ani video min lo thlir saka wangin kalo mema inga inom ti zong ani chuan khonga in video min lo like sakla lo ngai thlave turai du te hena min lo share sak ve don nia hun man dom le phot le